kumsang ka zakwa songkwa le pakhat ania April thani nge hemini hian Los Angeles atronga mel somthum chawala Valencia California nu pakhat anti chu unbuilt to pastor nen inkom na hun nei turin akala unbuilt to pastor point pastor quarter sa lo nga kran towa an hun ti amalo thenga animal reng mu turom ta silo darkar liama unbuilt to pastor ngai atha thei tat lo pastor chuan ani thian nai tak te su pe kwalin an thian nu chan chin an hriat lo azota a thian te la chuan ninga moza chu melan mu to lo thu in an lo changa hei hian built to pastor ngai ati thalawang reng hle ani pasal jona chu nu pui chan chin zot turin han belea a pasal la chuan an nu chu huneng mati chung jin thoveng tura pasal fanau te kalsan thuin lo changa hi baka hian built to pastor hena chuan engma ngai thallo turam lo thule anu pui po lo hole vat arin thua soital ngal boka a pasal berin hetia lo ti tak sia chuan an built to pastor po ngai thatak chuan han om ve ren rona ma se kar khat nuwa po ani hian an built to pastor hena chanchin engma ron soitak si lawa chuan an built to pastor ngai thalo chu police hena kalin ani chu mi bo zon ngai tin report a thelu ta ni chin thre lawa bota ani le pasal jona te hi nu palim tak inkom ngai tak ni nan langa an nu pa hian an taima dun hlea an taimak na ra pon seng so mek boka an taimak e mawang hian sumpon hailut nem dun hlea an chung ku khosak dan po mi van tlang chung lam te po kan ti thei go me an ni nu pa hian fat le rol pani mi pa le mei chi an neya chung ko malam hun ek tak nei ni nan lang an thenom khoweng te point jona te nu pa thorim zian hai lawa an thorim ran seng mek po chun lom pui thiam tlang hle pon lama tong an lan dan chuan nu palim tak in thalel tak in mangai ton em an nia ma se jona te nu pa hi pon lama tong an lan dan ngot thian lo ni lowem ni don he case po hi ngai nom le don hle maya nu ber ani hi daminan mule donem nge nia an chunga chian rap thak tak a thleng jok zona lian tak pani nia a khoi jok hi nge dik jok kan thethoi done kan soita kan khan ani hi mi bo zon ngai tia police na report tu chu an built to pastor ani kha hetia pastor mewin mi bo zon ngai aron report hi investigator te po abara khai letling hlea pastor po chu hotir le mai talo chuan athil hriat ang soitur le report a thelu na chante chiang zo ka soiturin ang kom zui ngala pastor chuan ani chanchin tlang pui le mi bo zon ngai anga report a thelu chan tlang pui soin ani te nu pa hi ka bial chungo man nia kuminga mozat chung kha chuan nu palim takan ni thuina kan ko santan po nu patong kai takan ni thuin ma se tlem lai de tong khan an nu pa inkara hian khi awm trana counseling nei turin an nu pa hian miron pan fowa an hu dewa phei chuan ani hian ama chowa miron pan chang po nga thin hle ani hian tumdanga lo ti fo thin danang bokin min mu adu thu le inkom na hun ne adu thu miron thrila ke point chu tia min mamo tu chu hun thra ka lo siam sak nga la karam chan thei hun tu te ka hril boka in hu hun tur po kan ruat nga la kan hun ruat alo thlen chuan ka quarter sa ani hi alo thlen hun nga kin ka lo in bot saya ma se ani hi ron thleng thei ta hau lo mai ani hi a hun taka thil ti du mi ania tumdanga po in mu hun kan tiam aya ma thre ta ron thleng zat thrin ani hei wang hian tun tum chu traffic jam ma aron tang hotlai ni karinga kangak zela darkar liam ve zel boka darkar eng mozat aliam nuwa po animal mu turom tak silawa chuan ka ngai thatalo hlea ka ngai ti thalo zual turin ani hian phone manginemo a chanchin miron thil mi lo bok hei wang hian a thian hai tak ka hriat te chu ka bekwal ta a chanchin tika zota anni la chuan an thian nu chu ninga mozat an mu to lo thuin min lo changa ka ngai thalo tula ani chunga hian thil thalo tak a thlenga ni ka ring hen ngal bur mai atopa chuan apostle jona chu ka belea ani la chuan chol manga jin thoven thuin min lo chang dai mai sia angai na ka hrelo hle ani khan min hmuwa du wangin hun ka lo ruam man saka hetia in mutura ruam man na kan siam laya a chanchin engma min hril lawa jin bo tangot chu ka hrathiam lawa thil ni theinin ka hrelo boka
ma se pasal berin hetiam in chanta ka wang hian rin lo ngot chu ni theng ka hrebok si lawa kar khat chung zet ngai thalo tak chuan kom zui ta ani chanchin ero ka ngai sang reng thung kar khat liam hnuwa po ani hian chanchin eng maron soi tak si lawa chuan achunga eng motak a thleng nin ka hria hei wang hian report ka ron thelut ve ta ro yani ati investigator de chuan ani te nu pa in kara a hriat ang hanan zot chun zom ve boka pastor chuan ka soita kang khan atir kha chuan nu palim tak chun ni nge yalom ma se tlem lai de watang khan an nu pa in kara hian harsan na om chho ve tana ka hne na pon nu pa hian anong kalfo boka an nu pa ka thatna turin ka thiamang angin kalo koma kalo fui ve sau thin ani chin thriat lawa bo lai po khan anin kara thalo hle ati hetian mani counseling between two unbil to pastor mewin an nu pa in kar thatlo thua soi hian investigator te beng aver hlea an pastor chuan ani te nu pa in kara an thuruk engmon tak a hriat an ringa an zo chun zom lea ma se pastor chuan an nu pa thuruk ril tak ero a soi chua sak theilo thu soin ani pasal chu zo jok turin ati ta thunga ni emi nu pa in karan thuruk lo soi chua sak tu ni khan bil to pastor hi an tha ti lawa atula ni chuan ani pasal zo chok mai turin hril ta zo kani pastor thuronang chuan investigator te point ani pasal jona chu a chen nei na len chilin an kom zui ve ta ngala anu pui chu mi bo zon ngai ni report thelu tu anom thu le a thelu tu po tu dang ni lovin an bil to pastor ani thu nen lam an hril boka John chuan chu tian nu pui chin hriat lawa bo anga report om tangot chu makati thu le zielawati thu soin a zielo ka ti hle mai kanu pui hi mi bo zon ngai ani om ke chuan kalo hral hei nem nie report thelu tu kan pastor chuan khan kan nu pain kara hian boina neu neu chu kan nei nge lom kan nu pakara lo that le thei be sein pastor ne na counseling nei po hi ke marot chuan nge nge sin voinga mozat counseling kan nei nuwa po kan nu pain kara that lei theilo wang le kanu pui khan in thren mai thazo ka hriat thu te soita ka wangin ngai tuana thar ka nei phata kanu pui su zin thoveng turin thuron ka peta hetia pasal fanautical sana hunenga mochena zin thovena in ngai tuana huna nei thei chuan kan nu patan po thazokin ka hria hi wang hian kanu pui kha zin thoveng rei turin ka nge na atopa ka ngen na kha pom ve ta ni ati ani pasal jona hi police officer lo ni reng to thin misual te mana khotlang ta na mi tho hlok takania hen ha tonga ban nu hian elementary school a zirti tu na thok sun zom le bok nen an tho pani en hian khotlang ta na mi tongkai takani sia investigator te point jona thu soi hi thu ti ka ni nge en ringa anu pui po hi a soyang nge in azin thovenga an ngai zui ve mai boka bil to pastor report helu po chu bo zui ngai ri lawan da ta ma se hun aliam zela ani mel mu tu rom lawa a chanchin eng ma hria zui tu rom tak lo zela chuan investigator te pon ngai thata bik lo ani chu mi bo zon ngai nge ni nan thria man la zui ve ta investigator te chuan ani thalak te chu print chuakin khosang ronga kotler rong ronga chun tar chuak ta alo mutu nom chuan arang theyang bera report turin an ti boka heti ani thalak an tar chuata ka chuan report po enga mozat an dong chun zom nga la heng an report don te hi rang takin investigator te chuan an bo zui zela ma sen an chui chian chuan ani lo ni lo le thin an khuwa ani am mu thu report an don hian be seina sang taknen investigator ten an bo zuya ma sen be seina chu tham rol zel ri si accident te to kani ringin dam doin rong rong nan be kwala miti dan rong rong an kwal boka ma se ani ni theyom reng reng an mu si lo wangin accident chu tok lo nin an threbok si investigator de chuan any credit card an han fialea kareng mozat chu a credit card khoi chet ani lo tin feta hemin hu hian ani hi thlona mangin azin chuak nge yem ti fin fianan thlona company rong rong record an chuak le dapa ma se ani ming reng reng mu tu rom ve talo apasal jona khan ani chu thlona manga jin chua thu le thlona tum hun thleng awathla ngei thu kha soisia jona hian do ta soiti na ni thei mai ngem zona lian tak aron chuak ta hlal mai investigator de chuan ani pasal jona chu voi ni nan len chilin ang kom le ta hemi tum hian investigator te point jona chu a hriatang ang zep nei lo soi turin an nor na hlea
atira chuan John a hian engma soi thadu lo thung an nor na tak em wangin atopa John a chuan anupui ani chuan ngai zong ani thu soin tuna chin hriat lawa bongot na chan po hi abial pa bopanen an zin nia rin thu soi chuak ta hlol mai hemi chung chang hi ani hrichiang tu a thian hlai tak tak te chuan oi har chan ti le thunga an thian nu ani chu chutiang mi ni lo thu soin ani hian a pasal hi mangai to lo ni poin afa te pani tal hi chutlan bo san lul lawang afa te pani hi mangai ema engti kong zong mai na kalsan kan ring lo tin aru ka ngai zong ani po hi ke ni chuan kan ring theilo anti tu tak dik zo kang mo hemi chung chang hi investigator ten an chui tak zela chuan ani po hian thuruk ten omang reng tak alo nei ve reng thomai apasal John soyang hian arukin ngai zong alo neya angai zong bopanen hian an high school kal lai point an loi ngai zong to thin nge investigator te chuan ani bial pa bopa chun zong thuak thuaya thu zo fia tan an ko ve ta a bopa chuan zep si selovin ani nen ani ngai zong thu soin ani nen hian kanin mangai dun hlea hunrem cham ma sapera apasal a thenanga ti chuan kan pania in nei kan tumani ani hian an chen na khwa hian arukin in alua boka ta chuan hun hlim om takan mang dun thrin ati investigator te chuan ani omna china hriat lo an zot lea bopa chuan kar ni lai a chan china hriat to lo thu soin hei kar ni zet aliam to a min la rom be mi lo ke point makkatia achunga hian engemaw taka thlengani te kalo ring ro ve renga sin ati bopa soyang hian ani hian arukin in alo luangeya ain lua po investigator te hian an ve an dika until mutang chuan ani hi is in chuak hau lo tian thre thei ani bungrua zong zong alo la om kim bia ya a makeup zong zong po kalsan ang in alo la om boka tin na suitcase po in lua hian alo la let renga hi wang hian investigator te chuan ani hi is in chuak lo tin nem nget ta phota azin chua si lo chuan ani hi khoya nge om ta kang le he until mu chuatang hian investigator te chuan rin dan thar pakhatan nei le a chuan rin dan chu hi hi ni bopanen huninga mo chen an in zui nu hian ani hian bopa hiningin ngai zong dang anei sananga hei hi bopa chuan ngai thiam lovin ani hi da thathamayem ni don ti chu ni an rin dan thar bo zuin investigator te chuan bopa chu thuk zo ka chui chian ngai nan hria bopa chui chiang tu chuan man la tron le ta a ma sen be siang ero chuan han chui chuan turan nei hran lo bopa chuan rin hlel turan omani ngai chuan ani pasal John bak rin hlel turan om lo thu soin ani khan chin thriat lawa bom ma lok khana pasal hne na in thren na tur le kha pe a kha le kha pek tur kha ke ma nge pomin mu nge sin khatia ani in thren na tur le kha a pasal pek nu khan ani kha chin thriat le no bozi ta dei kha nia a pasal John hi thuk zo ka chui chen nga in ke chuan ka hria ati investigator te chuan bopa thu soibo zuin ani pasal John chu thu zo fia tan an ko vele ta a anupui ani khan chin thriat lawa bo ma khan in threnna tur le kha pek lo ten zota John chuan an zona changin anupui khan in thren tur le kha chu abo mani chi khana pek thu soya investigator te chuan a man kom tum khan engwanga hetiang thu thei se plat nge ni tian zo chuan John chuan ata na za thlak ema wangin a soilang talo mai ni na soithung hei baka hian John chuan anupui chu abial pa bopanen an tlan bo lo ti a soile thunho thunga anupui khan thuruk tenom tak pakhat danganeya chu mei chedang ngai zong thin ti chu a soile ta thung he a mei chengai zong nen hian an tlan bo du na ni arin thu soi vele ta thunga John thu soi dan ain thak ta chen mai John thu soi hin han zir chianga ma se anupui ani khan mei chengai zong anei om chui chua turan hu zo ta si lo athu soi dan a thak dang lam fo wangin John hian rin hela kai zual ta hleya ama nge hi amni don anupui ani da thatu chu ring heleng ma se evidence eng man nei chuan silo wangin John alaka thu boy zia lu ngot thei alani big silowa investigator te tan po alu hai thlak viau in a rinom hetia bangbo takanom lai hian thalo liama ani chanchin reng hriat turom ta chuang lo ani mangai mm2 achung tele thrian te chuan investigator te churang taka mala turin an nor ve reng boka hei wang hian investigator te ti ngai na hrelo chuan anti zen lo thilan ti ve ta chu ayan thiam an ron ta ni ayan thiam an ron la chuan ani chu thania lui kama ruang om ti alo hrila an ayan thiam ina soina mun te po chun va ena ma se ani ruang mu tur an va mu zo ta chuang silo
hun aliam zela tuna chuan investigator te po in mi bo case nilovin tual kha case an boy pui mek ti chun ril ru ni ta ani hi zin bo satlian nilovin atha tha ani an ring het ve ta bura athat tu po apasal john ange ni nan thria ma se evidence tratak an mamo si investigator ti chuan ani pasal john chu thun zot fialea hemi tumpo hian john chuan an nu chu chol manga mundanga jin chua thu soin a chanchin engma hriat bik tak lo thu a soilea investigator te chuan john hian zebruk nei tlatan hriat awangin na takan norin in puang mai turin an tia ma se john ero alain puang du chuang lo john hi ain puang du lo nge nia puan tura nei lo tak tak zok ni tang hetia ma ka tonga hriat bel turan nei tak lawa chuan investigator te chuan john an lui chu luk takin an chui kira police officer na tho lai khan a tho na hmuna sum enga mozat abawa a tho puite khan he sumbo chungchanga hian john hin ring hlel tlang hleya an ril hel na ti zual turin sumbo tonga rei lo te a john hian na hrisel na chuan lamin na bang zui ta bok nen ma se evidence tratakan nei lo wangin john hi angang point ring hel ma se hemi tumpo hian man ani talawani investigator ten john chu thuk zokin an chui zela a bank account na sum nei te thlengin an chui thleng ta zela bank pakhata hian anupui ani nen joint account pakhatan lo honga he account a hian sum enga mozat alom boka he joint account a sumom zong zong te hi anupui ani na chua san chuan a chan ve mok a chan dona asum chan ve mok a chan ba ka in le lo chan ve chan don boka hemi pialama hian a fa ten kol nan jona hian anupui hena sum enga mozat a pek zat chatangai don bok nen heng zong zong laka film theinan hian jona hian anupui hi da thata ang tariau ni investigator te chuan an ngai hetia thuk zoka john an chui lai mek hian ani thian te chuan investigator te hena john le nupui ani te in kan hriat ang tem non thil liam boka anjinga hian ani thian kom ngei tak pakata tel ngeng hea henu hian ani le pasal john a chungchang soin ani kha na thuruk min hril fowa a pasal ne na in kar bo ruak thalo tak po min hril thrin khang hun lai kha na thu soi kha thu taka ka lo ngai saklu tuk lawa ma se hetia chin hriat lawa ka thian nu om ta ka chuan athu soi thin te ka chui kira anpa ngei hi ani da thatu nin ke chuan ka hria ani khan anpa mi zera phlau zia te soin tha min vo fo thina thren tuma ma la ni ngat phei chuan a thatanga arwang chu tu ma mu lo turin a thuruk tu thu a soi te chu min hril thrin ati he thu hian investigator te lo rin dan sa chu ron nem nge chiang le zual te pok an ti theyo me ma se ani ruang ber mu chuala ni lawa tual tha case zia lungot thei alani chuang lo john hi anupui thatu ngei ni in rema se hlin theina tur khop evidence thatak an la nei lo kan soita kan khan john hi police officer hui ania engtin nge investigator ten nu an chui thin ti te chiang em dona hi wang hian anupui hi an rin anga lo thatani point asul nu thup dan athiam don hle ti a hriat thei ome witness pakhat manum lawa crime scene om lo boka fingerprint mu tu reng om lo boka apoi mo ber ani ruang mu chua alani lo boka heng thil poi mo tak te hi investigator ten an la nei miau lo wangin john hi poi khoi tu po lo ni engang ma se fremna pumpel mai lo wang mo investigator te point ngor takin an la chui zela ma se mason har san ti ngei mai achangin an be adonga achangin ma son thretin an in thre boka heti sung hian hun aliam ve zel boka ti chuan investigator te chuan ani fanu chu thu zofia ve hrim than hriat awangin an kom ve ta anu bonia an chung kom dan hriat ang soi turin an tia ani fanu chuan kanu chin hriat lawa boni khan tlai dar lia e tur lei turin a suaka a chuan hu lok khan ka pa poina zui chuak ve ngala khatian chuan hu khan ka thian nu nen phone a kanin bezuya ma se eng ti rei nge kanin biak chi ero ka hre thei ta mai lo ka pa churan hoa kanu ero mel mu turam talo thung kapa hne na kanu om na chin ka zo chuan chol manga chin chua thu min thrila mak ka tiang reng hleya a chin chua tu thu hi a ma in kanu khan eng ma soi si lawa ma se kapa berina chin chuak ati miao si wangin katan chuan oi lo ngot thei poni bik lo ati ani fanu hian anu le pa an chua bo hlana thian nu ne nain biak chung khain ti rei nge hriat thei miao lo wangin investigator de chuan ani fanu thian nu hi thun zot fia vele thunga ani eroina in bia khun rei zong alo hre thei hlau mai ka thian nu nen khan engeng mo soin kanin bia phone ka da kha chuan khuwa thim hle to ti ka hria hi wang hian dar ka ni borwell chu kanin bia in ka hria ati
afanu le trian nu darkar ni zet anin biak nuwa John hi an ina hoa anupui ani eroron ho ve lo thung hetiang hi thilom dana ni si chuan darkar ni chung hian John hian anupui chu thatanga arwang chu khoya motak athuk runga hemizo hian an mani in lama ho ta ni investigator te chuan an ringa hi wang hian tuna chuan John po an zim to zual sau don ni nanin ngai ma sen be se ngot chuan thilakal hlei thei chuang lo ani ruang an la zong chuang miau lowa evidence thatak pon la nei thei chuang lo ti chuan a topa chuan investigator te chuan John an anupuya tha du na tu chan rang until chui chua to tang chuan an ngai tu khom ta ama sabera chuan anupui ani khan thren tumin in thren na tu le kha lo siam fel diama John hi pe apani na chuan ani ne na in thren ani chuan John hian asum nei zong zat ve mok a chan dona hei baka hian a fat en kol nan John hian ani ne na sum tam taka pek thina ngai don boka apathum na chuan anupui ani khan ngai zong anei ti hrechuak bok heng thil zong an rem khom hian anupui tha theina tur kho pachan thatak tak ni investigator te chuan an ngaya ti chuan ko ta kalpui in John chu tual tha thu boin siam sak tangota uluk taka ko chuan investigator te thil thui chua chun lo thlir ho nuwa John chu nupui that tu ngei ni na hraveta a ti chuan John chu thiam lo chan tirin dam chunga lung in tang turin na chung thu rel sakta ni John hi thiam lo chan tirin lungina khung to ma se anupui chu ma tha nge ani ti la puang du chuang lawa hei wang hian ani ruang po hi tun thleng in mu chuala ni talo John hi anupui that tu ngei ni ni friem nge nia investigator te hian he case to wat se an ti wangin John hi diklo takin an pu thlu ta jok